Awle, DZ Official Channel atangin chibai ka rawn buk leh vek che u. Zanin chu eng emaw ro khawlhna avangin Zo hmangaih ruang bo ka rawn chhunzawm thei dawn lo va. A chhan chu ka file dah that ka chhiar thin kha a chhan hriat lovin vawiin lamah a lo bo vek mai a. Chuvang chuan thawnthu dang zaniah chuan kan ngaithla mai dawn nia aw. Zanina kan thawnthu ngaihthlak tur hi car accident lai ka phawk ti a ni a, a ziaktu leh chhiartu hi keimah ka ni. Ka awmna piah mual kawng thlanga car tlan liam lum thla buan buan ka hmuh chu ka mit vai maw tiin ka mit chu ka nuai nawk nawk a, mahse a danglam hauh lo. A chiang tulh tulh zawk a ni. A invawrh thla lawp lawp lai te chu ka hmu chiang ngei mai. Ka mit vai leh hmuh sual mai mai zawk ni hlauh mai se ka ti em em laiin a ni der mai si lo. A tak ngei a ni miau mai si. Ka hnathawk thu chawl lai chu ka ding mar zawt a. Eng khaw sawi set set lo chuan car accident na lam pan chuan ka hnathawh thawmhnaw nen ka tlan ta chiam mai a. Tlan pah chuan thil tam tak ka ngaihtuah a. Khaw kar kawng a nih vangin mihring vei vak leh motor tlan hmuh tur an awm mai mai si lo. Tanpuitu tur dang han auh mai tur tumah reng reng ka hmu si lo. Hah pawh sawi thei lovin ka tlan ngar ngar a. A tlan liamna lai zawn ka va thlen chuan ka hah lutuk chu ka thaw huam huam a, ka khup dawmin ka uak bawrh bawrh mai. Hetiang taka hah leh hmanhmawh a ka tlan lohna chin pawh hi ka hre tawh lo. Ka hah zualpui reh hnu chuan a tlan liamna kawng thlang lam chu ka zu khawi thla a, a lo awih bung vut mai. Hmanhmawh takin ka chhuk thla nghal a, thui lutuk lo ka chhuk hnu chuan thlang lampang hla fe a rohung bula kar lo thal huang mai chu ka zuk hmu ta a ni. Mahse chiang tak erawh chuan ka la hmu thei mai bik lo va, motor emaw mihring emaw lo kal an awm leh awm loh kan melh leh vat vat thin a, mahse hmuh tur leh thawm dang hriat tur reng reng a awm si lo. Chhun lai tak a nih vangin ni chu a sa vawl vawl a, nipui thereng kiu vawng vawng leh piah deuh kham panga awk e hram kar kar tih mai loh chu hriat tur dang reng a awm lo. A reh hian a reh tlawk tlawk mai a, ka mumang ni zawk se ka va han ti teh lul em, mahse a ni lo nasa mai si. Beisei tur dang an awm miau lo vangin car awmna lam pan chuan fimkhur takin ka chhuk thla ta a. Ka chhukna lah chu a awiin a phihrit em em mai a, chetsual palh hlauh chuan khuah khuah thlen thlak ve nghal a ni mai. Ka hlau deuh nge ka tiril a khur der der a, hetianga motor chetsualna ah hian vawi khat mah ka la kal ngai lo leh nghal. Ka vawi khat kalna a mahni teh tlawng ka ni chu nuam ka ti fahran lo kher mai. Mahse, a hmutu awm chhun leh tanpui theitu ka nih miau vangin haider ngawt thei ni si lo. Fimkhur takin ka chhuk thla zel a, eng emaw ti tiin a chanve chu ka thleng thla ta. Eng thawm mah ka la hre chuang lo. A chuanga te an thi vek a nih ka ring deuh a, intipa chang luiin hlauthawng tak si chuan ka pan zel a, car chu chiang takin ka hmu thei tawh a, Rohung chuan a lum tlang zel tur a dang a lo ni. Chu Rohung chu lo awm lo sela chuan a lum thui hle ang le. Ka thleng thla tep tawh tih chuan mihring thi tur chalchang thawm te, na tuar rum ngawih ngawih thawm te leh zawi te te a min tanpui ru, min tanpui ru, min tanpui ru, min tanpui ru tih thawm te, awi ka nu, awi ka nu a na lutuk tih thawm te chu ka hre chiang ta hle mai. Mahse mak deuh maiin chutia mihring na tuar leh mangang au thawm ka hriat chuan Ka hlauh ruk deuhna zawng zawng chu thawk leh khatah a reh ta duak mai a, car awmna chu ka thleng tep a, E khai, lo mang ang reng reng suh u, tanpui tur che u ka lo kal e, engtin mah ka tih lai tak chuan ka sawi zawm leh hmain ban bung ka hmu ta nawlh mai, ka tawng laklawh lai chu ka tawp chawt a, eng pawh thleng thei a ni tih hre reng mah ila, chutia kan hmuh thut takah chuan ka phu nasa kher mai. Ka thil hmuh chuan min rap lutuk a, ka tiril a khur nghal zawih zawih thei. Mahse, mipa ka ni ngai ni lawm ni? tiin ka inti pachang lui a, ner sawk sawk chungin ka thleng thla ta a ni. Ban bung chu chharin hmun zawl leh fai lai deuhah chuan ka theh phei a, car in a delh beh patling kum sawmnga awm bawr vel chu ka hmu hmasa ber a, car chhung leh a bul hnai vel chu ka enkual nghal thuak thuak a, midang pawh ka hmu ta nual mai. Car ina a delh beh chu a la dam a ni tih ka hre nghal a. Pawh chhuah mai kan tum chu rin aiin a delh nghet tlat mai. Ka thawm a hriat chuan a rawn meng diar diar a. Ka pu, mang ang reng reng suh aw, engtin mai awm lovang ka han ti a. Ani chuan zawi leh chau tih hriat tak mai hian, Khawiah nge ka nupui leh fate an la dam em? a han ti a. Kei chuan, Aw dam e, an tha vek e, kan ti thla ve ringawt mai a. Harsa tak mai hian, Anih chuan khawngaih takin ka nupui leh ka fate chu tanpui rawh. Kei chu min ngaihtuah suh, a ti a. A hmelah chuan beiseina leh lawmna nasa tak mai a lo lang chhuak nghal a, chu chu ka hmuh hmaih lo chiang khawp mai. Car chhung chu ka bih nghal a, hmeichhe pakhat thi tawh tih hriat tak mai hi ka pawt chhuak a, ban bung kha a lo ni a, harsa takin midang pahnih chu ka la chhuak leh hram bawk a, midang pahnih te erawh chu an lo la thaw a, mahse engmah an hre chuang lo. An hmai leh an taksa chu thisen hlir mai hian a bual khat vek a, hmuh an hrehawm ngei mai. Hmun zawl remchang laiah chuan ka mut tlar tir a, car ina a delh beh lak chhuah ka tum leh lai chuan thlang deuha thawm chu ka hre leh ta. Rang takin ka hawi thla nghal a, Car tan atanga hlam thum awm vel a thlangah chuan a vawrh chhuak hi a lo ni a. Hmanhmawh taka pan hnaiin midang ka mut tirna bulah chuan harsa tak mai hian ka pu chho leh thei ta hram bawk a. A puma mau zumin a lo chhunna chu a kaw phur mai a. Chuta tanga thisen chhuak chu a nasa hle mai. Chumi ti tawp tur chuan ka kawr ka phelh sawk sawk a, ka pawt thler nghal kawk kawk a, chu chuan ka hnawhsak ta a ni. Car delh beh chu a biak tlak awm chhun ni vangin lak chhuah tumin ka bei leh nghal a. Ka pu, engzat nge in nih? Engzat nge chuang che u? ka ti mawlh mawlh a. Min chhang dawn lo emaw ka tih hnu chuan panga kan niin ka hria tiin a thaw kawk kawk a. Ka lak chhuah tawh ho chu kan chhiar a, amah nen chuan panga chiah an ni. Amah chu lak chhuah tumin kan bei ve leh ta a. Mahse ani chuan harsa tak mai hian ka fate kha ka nupui fanau te mawlh mai kha khawngaih takin chhan chhuak hram rawh a ti tawk tawk a. E khai ka pu lungngai suh, lungngai reng reng suh ka la chhuak vek tawh alawm, nangmah chi ni tawh e ka ti ve sawk sawk a. Mahse chu pa chuan ni lo ni lo. Kei chu min ngaihtuah suh, ka fate nunna kha chhanhim hram rawh a la ti fan fan mai. Mahse, a tawng chu ngai pawimawh duh miah lovin amah lak chhuah tum chuan ka bei lui zel a. Car chu tlem a namsawn deuh a ngei vangin theihtawp tak meuh chuhin kan chawi kang dawn a, mahse, a che hrut chauh mai si. Mahni chuan han tih ngaihna zia zang a awm dawn lo tawp mai. A tih dan chi hrang hranga ka han tih pawhin awmzia nei chuang lo. Ka beidawng ti tih ta der mai le. Ani lah chuan thei leh thei lo hian khawngaih takin tlangval ka ngen a che. Kei chuan tunah hian na engmah ka nei lo. Min delh tu a awm avang hian ka tang mai mai nih hi. Khawngaih takin min ring la, ka thusawi hi zawm hram rawh. Kei chu ngaihtuahawm ka ni lo. Ka nupui leh fate kha hmun himah min dahsak hram rawh. Khawngaih takin a ti ngawih ngawih mai si a, ka rilru chu a buai ta map mai. Ni e, a sawi chu dik a ni. Lo dik lo pawh ni se, mahni la chhuak tur chuan hun rei tak a ngai dawn a. A sawi ang taka a na vak lem lo a nih phei chuan midang ho hi an dinhmun tak a hriat si loh nen a rang lama ka thiar chhoh hmasak mai chu a ngai niin ka hre ta a ni. A nih leh ka pu, i duh ang chuan ka ti ange. I sawi anga na leh ngaihtuam i nih loh chuan tikhan lo tuar hram hram la. I nupui fanau te hi kawngpuiah ka han thiar chho hmasa ange. Lo lungngai miah suh aw. Midang pawn lo thleng ve tep tawh ang ka tih chuan a lawm kher mai. Tlangval, engtik nia emaw chuan nang pawh pa i la ni ve ngei ang a, chutih hunah chuan i la hrethiam ve em em ang. Tiin lawmthu min hrilh mawlh mawlh a, mahse ka ngaithla hman tawh lo. A la dam ho chu a mal te tein ka paw chho ta a. Kal lamah pawh mahni chauh pawha kal harsa ka tih teh reng nen engtin nge ka puak chhoh theih mai tih hi tun hnu hian ka la ngaihtuah fo thin a ni. A hmasa ber chu kawngpuiah mi lo kal pawha an hmuh theih ngei ngeina turin ka han mut ta a, ka hah dan lah chu sawi ngaihna pawh ka hre lo. Ka taksa zawng zawng chu thisenin a bual khat vek tawh a, pathumna ka puak chhoh leh lai chuan ka chau lutuk chuan ka tlukpui lek lek a. Ka tha neih zawng zawng sawm khawmin ka pen hram hram a, ka rilruin ka tawngtai mawlh mawlh bawk a. A tawp a tawpah chuan ka pawthleng leh thei ta hram e. Ka chau lutuk chu ka let ve nghal tawp a, ka thaw chu ka ka ah a leng lo a ni ber mai. Chutih lai tak chuan motor hawn ri ka hriat rual rual chuan ka meng zawk a, rang lutukin ka tho nghal a. Min han hmuh chuan chu motor chu phar buai pawh a ngai tawh lo. Kan awmna zawnah chuan a rawn ding chawt a, hmanhmawh takin an rawn chhuk thla nghal a ni. Hliam chu a theih ang anga buaipui nghal mawlh mawlh chungin thil awmzia min zawt a. Keiin hah thaw hlawp hlawp chungin thil awmzia chu ka sawi puat puat a. Hliam ho chu an serious hlawm si nen, nghak khawtlai lova damdawiin panpui nghal tha an ti vangin motor ah chuan an hlang lut sawk sawk a. Hmanhmawh bak lengin an tlan liampui ta nghal a ni. Mipa pahnih kal ve lo te nen chuan ka la lak chhuah loh pakhat leh hmeichhe thi tawh. Ban chhum ka la puak chho ve loh te la chhuak tur chuan kan chhuk thla leh ta nghal a. Kan zuk thlen chuan car ina a delh pa chu a lo chat thla vel ve chiah hi a lo ni a, mak ka tiin pawi ka ti kher mai. Car chu kan han nam sawn deuh a, tichuan kan pawt chhuak thei ta a ni. Kan han pawh chhuah meuh chuan ka phu nasa ngei mai. Na ka nei lo, ngaihtuahawm ka ni lo ti si kha a pum a lo thler duai mai chu niin a ril te chu a lo chhuak deuh pur mai hi a lo ni a, mak ka tiin ka ham haih nasa kher mai. Engtin nge heti khawp a hliampui tuar si a, na ka nei lo a lo tih tlat theih mai le. A hliam chu kan en chiang vel a, thihpui tham khawpin a na ni tih chu a hriat hle mai. Mahse, a tirah khan la chhuakin bawihsawm nghal chu ni ila, a thihpui kher lo mai thei bawk. Mahse, a duh tlat lo va nih kha. Ngun taka ka ngaihtuahin a chhan ka hrethiam ta. Ani kha buaipui hmasa ta ila, a nupui fanaute kha ka chhan hman kher ang em? Chu chu a ni pawhin a hria a, chuvangin a nupui fanaute nunna chhan hman loh a hlo vang a lo ni tih ka hriatthiampui ta. A va mak ngai tehlul em? A nupui fanaute a hmangaih vang maw lo ni? Ka ngaihtuah chian poh leh mak ka ti tulh tulh mai a. A fate nun chhan nan a hliam tawrh chu a lo zep a. Amah buaipui khawtlai lova a fate ringawt chhan tura min lo tih chhan kha ropui ka va han ti teh reng em. Ka hnuk a ulh ve lek lek mai. Pa hmangaihna chuan fate dam nan a nun a hlan ta nih chu. Ngawi rengin rei fe chu ka en tlawk tlawk a. Ka pu, thlamuang takin chawl ang che aw. I hmangaihna hian i fate nun chu chhanhim mawlh rawh se. I taksa chuan kalsan mah se, i hmangaihna chuan an dam chhungin a zui zel dawn a nih hi. I fate chuan an va han chhuang dawn tehlul che em. Kei pawh hian ka ngaisang khawp mai che. Khawvel hian pa chan ta ka ti chhuak ve phawng mai. Midang an lo thlen belh hnu chuan ruang pahnih chu kawngpuiah zawn chhovin uaime inkuang te kan siam sak a. Thil tul leh buaipui ngai ang ang te buaipuiin nula leh tlangval an che suau suau va. Kei erawh chu inbual fai phawt turin in lam ka pan ve ta hnak hnak thung a. Kawng tluanin ka thil tawn mak leh rap thlak. Ropui lutuk bawk si chu ka ngaihtuah tluan zak a. Khatiang kha mi tam tak hian kan thei ve ngem tih hi tun thleng hian ka ngaihtuahna luahtu a la ni reng mai. Thlali lai a lo vei leh ta reng mai. Aizawla chaw ei tura sawmna special deuh mai ka dawn ti hlawhtling tura min rawn hruai tum chuan ka zam che ve hle mai a. In nuam leh ropui zet maiah hian min hruai lut a, an sitting room bang langsar lai taka lian leh fiah nalh em em mai a, Pa kan hmangaih che tih thu lo intar kalh mai ka hmuh chuan ka mittui a hnam sawk a, ni e, pa hmangaihna chuan hringnun a pe miau si a. Awle, khati zawng kha ni e, a tawp ta. Hmangaihna hi khuanu laka thil thlawn pek kan dawn ropui ber a ni a. Hmangaihtu leh hmangaih tur nei lova hringnun hman hi kei zawng ka hlau ber mai.